chuan ṭawngtam lutuk chu enge ka ti kha mi poi soi na ring deuh hlekin mi poi soi na ṭawngtam lutuk chu mi poi soina ti hi kan in cha hnem khopa puitling a pawh nia naupang a pawh hei hi chu kan ṭawngtam lutuka soitur kan zon lutuk te kan ṭawng na sat lutuk thei chuanin mi pawh hi kan soi le nge thina chuwang chuan enge tha ṭawngtam lo ṭawngtam lo kha a him mai ice cube te thlenga edik thei hi bual thak han ei hianin han eya han se ke che hanin ka hian a tui dep alom vậy chứ mà cái tuy cái gì đó tuy xem cái sẽ cái tero sẽ là với cả hắn xem à xong na cái lem chín cho cái chuan thịt thái han se ke che la leya han ho ko che hanin ate simo